Tumpang chal leh Hrangbela bung 32na. Chutia eng dang reng ngaihtuah chang lova satui tlan te a thlir reng lai chuan a piah hnim pik che luih chuan a mit a lak sawn ran tir ta kher mai. Chu pik chu a nghin luih bak chu a nghing zui leh ta si lo chu ngunthluk takin Hrangbela chuan a bih zui ta ngat ngat mai. Hrangbela chuan chik leh fimkhur taka pik a bih tak ngialah chuan tumpangin a beng a phut zeuh chu a hmu fuh ta tlat a. Chu tumpang chuan chu mi pikah chuan che lo lekin sih lam a lo thlir veuh veuh mai ruangam chu Hrangbela tan chuan a hmuh thiam theih ruai a ni. Ngun takin a bih leh takah chuan tumpang nghawng tum zawn nia a hriat chu a tin zawn ngei tumin silai chu a han her hret a. Hetih lai tak erawh hi chuan thil pawi tak a thleng ta tlat mai. Tumpang chuan Hrangbela silai ngul che vel chu a lo hmu a ni teh chek aniang chu a hma lamah chuan a rawn duk chhuak ta zawk mai a. Chumi rual chuan Hrangbela silai pawh ngawpui chhung khawrh rum rum khawp chuan a puak ta khawlh a. Tumpang rawn zuang chhuak pawh chu a tum thlak lehna chuan a pai ta khut khut a. Hrangbela chuan a kap thelh lo va ni tih a chiang a. Mahse thihpuina tham tura a fuh lo a ni tih erawh chu a hria a ni. Hrangbela chuan silai mu chu a han sawh leh thuai thuai a, rang tak chuan a chhuk nghal ta a chhuk ta nghal a. Tumpang tumna hmun a han en nak chuan thisen a lo baw ten tun mai a han hmu a, chutah ner sak pah chuan a tha heh zawnga thal ka thlah chu le. Tukṭhuan ei turin kir ta phawt ila. Man mai chu a rinawm tho hi maw? tiin buk lam pan chuan a haw ta a. Buk a zuk thlen chuan a ute pahnih pawh an lo thleng fel chiah a. A u chuan Taite eng nge i an tak ni? Tumpang hnu chu chhim lam siah chuan a thar a awm hauh lo mai ka ti. A hnu hluiah te khan thingtang ka vit bur vek kha a ni sia. A thar hnu hma reng reng a lo awm lo tlat mai e. Sazuk kha a liam hun ka nghak ta kha a nia. A ki a hreu nalh sia ka awt ta riau ve a tih nang nang takah chuan Hrangbela chuan a u leh Chala hnenah chuan thal a thlah thu te, a hnu erawh chhui tlak ngei nia a hriat thu te, a kah tluk nghal loh chhan te chu a han sawi a. A u chuan umm tukthuan bar khamah kan zui nghal a niang chu a han ti a. Ani Chala pawh chuan tukthuan ei a peih thuin a lo chhang ve thuai a. Hrangbela te chuan tukthuan bar thuaiin an bar zuah khawmuang lo chuan hmarsih lian lam pana thal a thlahna tumpang a hliamna laiah ngei chuan an lut phei ta a. A u Zalama chuan chahnu chu a han bih chik a, Taite, he tumpang hi a dar ding lamah i kap fuh a ni ngeiin ka ring ta riau mai ka ti a han ti a. Hrangbela chuan tumpang hnu chu chik zawkin leirem laiah a hnu a han bih leh a. A u sawi ang ngei chuan tumpang hnu a ke ding lam chuan lei a rap nghet miah lo a ni tih te chu a hrethiam ta a. Zalama chuan khai aw, han um zui dawn tak tak ang aw, Chala. Hmanhmawh hauh lovin kan hnu rawn biang che. Taite nen hian kan lo um zar zar ang e a han ti a. Chala pawh chuan min ngaihtuah hauh su. In hnu hma zawng ka rawn chhui thiam ve em ang chu maw? a tih chuan Hrangbela te unau chuan tumpang hnu chu bih zuiin chak thei ang ber chuan an kal ta a. Thingthelh khua nena an inrihna lai chal lui te chu tumpang chuan a kan ta tlat mai a. He a che zia hian Hrangbela te unau ngaihtuahna a ti thui hle mai. Zalama chuan Taite, engtin zel nge ni dawn le? a han ti a. Hrangbela chuan ka u, kan chhui, a ti hman chiah tihah chuan a piah lawkah chuan silai a rawn puak ta thawr mai a. Hrangbela chuan uai, chu kan sahliam chunga kut thlak ve kawhhran val an awm tlat a nih hmel hle mai, a han ti a. Zalama chu a han ner sak a, a silai chu a han en fel leh te te a. An hma lamah chuan chak takin thawm nei mang meuh si lo chuan a duak chhuak ta pur pur a. Hrangbela chuan hlam lek a hla a u chu a zui nghal zat a. Chutia thui mawi tawk tak an kal hnuah chuan an hma lamah chuan an lam pana tumpang rawn tlan thawm chu an hre ta tlat mai. Hrangbela chuan a u chu ding turin auh a han tum lai tak chuan tumpang chu a rawn lang phut a. Zalama silai pawh a puak thawr a. Tumpang pawh a rawn tlan chak hle a. Mahse Zalama, silai kah thiam tak silai mu chuan a chal darah tak a fuh si avangin Zalama ding ka khah mai ke zungpui bula a hnar nghat dawtin a rawn tlu thum ta dup mai a. Hrangbela pawh a u kiangah a rawn ding ve nghal chat a. Tumpang hnung chiah erawh chuan thingthelh tlangval panga lai an rawn lang ta thawt mai. An upa min fapa Darkaia chuan changfal mai hian kha tute nge in nih chu le? Kan sahliam kut in lo thlak ve ngawt chu le? Saruang kha hlat nghal ula in tan a that ka ring e a rawn ti ta lar lar a. Zalama te unau pawh an rawn hawi chhuak nghal thawt a. Zalama chuan uai, thingthelh pasal tha te chuan sahliamtu dik tak hma ama sa ang maia rawl in rawn pau chu le. He sa hi ka nau kut thlak ngei a ni a, a hliam tawh chu kan rawn um zui ta ngat ngat zawk a nih hi le. Chu chu lo sai ve ngawt tu chu nangni kha in ni e. Tu khua leh tui te nge in nih chu le. Hei sa lah a lian tham a, kan chan ho aniang chu a han ti ta ngat a. Chu veleh thingthelh upa min fapa Darkai chuan changfal hian ka sa min chhuh ngam chuan ral chem hmanga kan sawi fel a ngai ngei ang aw. Chu chu inthlang a nih ngat chuan mitthi te khuaah siang inlawi ngei ang le a rawn ti rum ta hmuk mai a. Zalama chuan tumpang chunga per kai nalh pah chuan Thiante u, pasaltha ram chhuak te sa han inchuhpui ngawt mai hi a him lo va sin le. Ka nau hian tumpang dar ding lamah a kap ngei a. Kane a chalah hian in kahna hnu hma chu han kawk ve teh u khai. A hnuk chhattu ka ni a, kan sa a ni tho tho tih hi kan chian tur a ni ang e, a rawn ti ta khauh mai a. Thingthelh khua Lalnikhuma rorelna tlang tlangval te chu an phu dual thei hial mai. Zalama chuan keimah Zalama mual kah pasal tha sa hi min chuhpui dawn a maw? Tha te te in kan chan ho vek ang ka tih pawh a, a lei la zawnga inkam in cheh vei chu le. Khawnge, mahni sa lo chuh duh tu te chu lo hnai teh u a ti ta el el mai a. Chung pasal tha te chuan chu a hming chal meuh zawng an lo hre kher mai a. Mual kah pasal tha pawi lian a fapa meuh an lo hmachhawn chu an meng ta kawk kawk ta hial mai. Hrangbela chu sa chungah chuan a rawn per kai ve ta nalh a. Thingthelh tlangval te chuan chung an mi hmachhawn te pahnih chu an rin ang mi an ni dawn lo tih pawh an chiang kher mai. A hnuhnung zawka sa chunga rawn per kai chuan a awm a hnute chungah chhinchhiahna thar lam tak mai a nei avang te chuan mi theu neu lo tak zawng a ni phawt mai tih te chu an ngaihtuahna a ni a. Chutah Zalama chuan thingthelh tlangval te chu rawn thlek kualin tunge he sa hi ka sa ti ve tu kha a rawn ti leh ta mai a. Thingthelh tlangval te chu tawng chhuahna chang hria pawh an awm tawh loh lai chuan chala pawh a lo thleng ve chiah a. Sa chunga a rawn lawn ve zat pah chuan a tu khua leh tui te nge maw in nih teh hrep chu le. Haw nal nal teh u. In lal leh upa te zirtir dan cheu a nih a leh in lu kan khai hreh dawn hauh lo ve a rawn ti ta chher chher mai a. He a thusawi hian helai mite hi an hun tawn theih reng chu a hril chiang kher mai. Thingthelh upa min fapa nunphung hre lo zet chuan Zalam silai sawh lai chu ka sakah a nih kha a rawn ti leh ta mauh mai a. Chu zet zawng a sawi loh tawp tur a sawi chiang kher mai. Hrangbela chu sa chung atang chuan a rawn per thla nawlh a. Heti pah hian tufa nungchang tha hrilh lo nge maw i nih dawn chu le? Ka sahliam kan rawn um tang tang chunga thal lo thlah tu hian ka sa tiin min chuh ngam a maw? A nih engtia thum vawr nge i duh le? I ral chemin nge ni i silaiin le? Kut lawngin pa leh pa chuan thum kan vawr zawk mai dawn em ni ang le? a han ti ta a. Chu upa min fapa chuan a reng thu ah kan khawram chhung thleng thlenga rawn kaiin ka thal thlah nasa min rawn chuh a, inthiam hauh lo zawk e. Thingthelh Lalpa in a hria a nih ngat chuan inkhua a mang thak duh ngei ang le. Sa kha rang takin kiansan mai mai teh u a rawn ti ve leh ta a. Thingthelh tlangval panga te chu chu a thusawi chuan a ti huaisen leh ta riau mai a. Hetia an hotupa tawngkhal tak avang hian an inzar pharh ta sang sang a. Chala lungawi lo chu a rum ta ngel ngel mai a. A chem lian tel tawl tak mai chu rawn lek chhuakin dam in thlahlel tawh nek lo a nih dawn hi. Khawnge kan sat bawrh bawrh teh ang chu. Chumi hunah chuan dik lohna ban chelhlo awmzia in hre mai ang chu. Mi kut zala satla meuh pawh chu duh lal chu kan khawlakah chuan a erin rawn er reng reng suh se. A khawmi leh amah ngeiin a tuar anga a rawn er lui a nih chuan a khawmi leh amah ngei chuan a tuar anga ti nia leh tih pah chuan dinzui kak ṭai pah chuan Hrangbela rawn thlawp tur chuan Zalama nen chuan Hrangbela do tawk turna laiah an rawn pen phei ta a. Hrangbela ding leh veiah chuan an chem lek chung chuan an rawn ding ta chat a. Hrangbela chuan upa min fapa chu kawk vahin. Ka hlah dawn hauh lo che a ni. Zatin Kuala fapa pawisawitu chuan mitthi te khuah tuk chhuakin mitthi te chaw an ei ngai e. Chu chu i hre dawn khawp e, tih pah chuan a milu lak chem leh a thir zum a lek chhuak ta mai a. Hei hian a thusawi chu a nem nghet ta hle a. Liangzawl khuate chunga an thil tih avang khan tlang a thang hle tawh a. A ralthuam chelek erawh zawng sih khuaten Haihipa hmun khawikipa an sawi cham chi avangin Hrangbela hming leh chanchin hre lo an awm mang meuh tawh lova. La hmu ngai lo tan pawh a ralthuam a phawrh chiah hi zawngin a hming sawi a ngai hran lo hle mai. Upa min fapa leh a naute tim deuh pawh chu tute pawh chuan an hmu ru reng a. Chutah ṭe tuar chungin Hrangbela chu a rawn zuan ta a. Hrangbela erawh chuan a chem chuan chu tlangval chem lo vai chu a lo khak per nawlh a. Chutah kun hniam zauh pahin thingthel upa min fapa chapo tak chu a mawng tamah a chem phek lam chuan a han hem ta bur mai a. Zalama leh Chala te pawh che ve nghal zetin thingthelh tlangval te chu an bawh rual ta thawt a. Hrangbela point pakhat tukhumah chuan a chem fawng a sawh zui leh ta ngheng mai a. Thingthelh upa min fapa dar kai rawn leh hawi leh chiah bekah chuan Hrangbela kut fip fang mai chuan a rawn chum leh ta bur mai a. Chala leh Zalama te pawh an che na rep rep ta kher mai. Zalama chuan a khingpui tlangval chu rang takin a tukzal ta thuai a. He pa hi a tawrh tawk chauha hliamin nuih sak pah chuan Vala duh tawk rawh le. Zalama hmaah zawng arpa chan engtik lai mahin i chang dawn chuang lo. I lu la lo thei lova min siam a nih vaih chuan ka la hreh hauh lo bawk a nia. Hruaitu duham hnung zui nih hi i lo bansan tawh dawn nia a han ti a. Chu tlangval tlawm la tawh laklawh erawh chuan a tawp thleng rawtin le. Mipa leh mipa inhmachhawn a inngaihdam hi ka pawm ve lo ve, a tih pahin Zalama chu a rawn bawh a. Zalama tan pawh ngaihthah mai mai chi a ni ta lo. A chem rawn vaih chhuah chu rang takin a lo dang lev a. Chu tlangval a han chawlh deuh zeuh lai chuan Zalama chu rang takin a rawn che ve ta phat a. Khaih aw, Keimah bui mai tawi a, tiin chu tlangval chu a han sat leh ta ngheng mai a. Tlangval chuan lo dang ve hram mah se a dang rei thei dawn lo tih chu a che ziah chuan a chiang reng mai. Zalama lah in dim dawi a tum tawh lo hle a. Zalama hian a tawp a tawpah chuan chu tlangval ringruh chu a sat uai ta hnawp a. Hrangbela beihrawntute pahnih lah chuan chet vena hun reng an nei lo chu a ni ber mai a. An ni hi a remna lai laiah an thum zawt zawt hi a ni ber mai. Chala, a pian reng reng mipa tawr chhah tlet tlawt nghawng lian sek fuat mai, lu chik leh rut si leh kawng fek pawh nei ve lem lo in la mar zut mai chuan a tharum te chu a han hmachhuan ta teh reng a. Amah lah mi buan chak, an thlahtute atanga mi chak chhungkaw thlah te an lo tih fo chuan a chem pawh hmang tawh lo chuan a beihpui tlangval pian ṭo fuh zet mai chu A chem humna lamah chuan a lo man bet lawk a, zawhte chaih tak maiin a han chaih zui ta ngheng mai a. Hnim hling nei leh nei lo pawh thlir tawh lo lek chuan a hnuk rak ta tuar tuar mai a. Chala pawhin peh peh peh, phi phi phi, i tlawm em nau chahai, ka hnuk phuai fuap dawn che a ni. Ngaihdam min dilin ka pu ka tlawm e, i bawih ka ni ange i ti dawn em? a han ti a. Chu tlangval chuan a hmachhawn mihring chu mihrang pangngai pawh a ngai tawh lo hial mai a. Chutiang reng renga mihring chak chuan zawl te a nei a nih a ring ta rum rum mai a. Mahse mipa ve na fam chuan a nih nih nihpui ngam a tul tih pawh a hre ve tlat tawh a. Chu hun thlenpuitu chungnung zawk dinhmuna ding tur meuh erawh chuan a tha chuan a tlin ngang lo tih chu a hre viau mai. Chet lak velah a han tum sa teh thin a. Mahse a tan poh leh chu tlangval tawr chhah tlat mai chuan a dim lo tulh tulh hi a ni mai si. Tunah zet zawng mipa tia lo inchhal ve fo tlangval a pumpa a chhe zawr hi a ni ta ber a. Chala lah chuan chheih rawh chheih rawh tiin tumpang tlu reng den nan chuan a hmang thum leh ta dup mai a. Chu tlangval chu a chaknain a thlah tawh em ni tih turin a zal ta der mai a. Hrangbela beih rawntute lah an then thi seng sung tawh a. An hnarah te lah chuan thisen a luang chhuak nguai tawh a. Hrangbela che rang lutuk thin chu mak an tiin chet laiin hriam thlah ve teh mah se Hrangbela hmaah chuan an beidawng a ni ber mai. Hrangbela chuan rang takin an hriam te chu lo dan leu pah chuan an taksa chu a rawn khawih fuh hman ziah mai chu an tan chuan beidawn thlak deuh tur chu a ni. Hrangbela chuan chung mite nun chhah sak chu a tum lo tih Zalama chuan a lo hria a. Chutah nui ruh ruh chung chuan tumpang tlukna piah deuhva kawrte an kan lam pan chuan a kalsan ta a. Riah hmun tur a dap san daih mai a. Hrangbela beih runtute leh chala beihpuite chu an chauh luat a, an zal tak rengah chuan Hrangbela chuan a hriam chu a han khawm a. Tikhan haw ta vang vang ula, thulei ko zawnga inlal hnen inthlenna zawngin inkhua chimih turin mualkah tlangval ten inkhawram valh chin kan rawn chim ngei ang tih hi hriang che u. Insilai leh inhriam dang rawn tlanna tur thu chu kan lal thu thu ni teh se, a han ti a. Upa min fapa leh a thiante pahnih chuan lungni lo takin tih theih nei si lo chuan an khaw lam an pan ta hnu hnu a. Hrangbela te thian dun pawh chuan an u chu zawm ve thuaiin an sa chu an buk khuarna atangin a hla lo bawk a, an phawk ta hlawk hlawk a. Buk tualah chuan changpui hnah phah chungah an keuh khawm hnuk a. Upa ber za lamah chuan Taite, hei kan tum loh lamah chuan kan her ta der mai si a, an ralthuam te kha kengin kan lo lamah ka kai anga, midang rawn tir liamin sa chu rawn thlen mai ula a tha ang e. In theih chen chen lo chan ta ula, kan khua pawh lei do khua nei thei kan ni ta reng mai ka ti, a han ti a. Hrangbela te chuan an u remruat chu an lo pawmpui thuai a. Zalama chu an ral thuam man nen lo zaupui lam pan chuan a liam ta a ni. Hrangbela chuan sa a chan mawlh mawlh laiin Chala chuan rapui dawhna tur chak a lo khawm a. Thingro a hmuh ang ang te chu a fawm khawm tel pah a. Chumi tlai zet zawng Hrangbela leh Chala te chuan mawng an hung hman lo a cha chu a ni ber mai. Hrangbela Chutianga a buai viau chung chuan sakhaw chhung an pahniha an ei tawk lek chu a chhum pah reng bawk a. Chutiang reng renga thim thut thut thlenga an buai takah chuan chachhun fak lo an ni nen zanriah chu an han bar dun leh zet a. Hetah hi chuan an ril a ṭam bawk a nia nge biak pawh inbe hman lo lekin an hmazawna sa leh chaw te chu an vai hma hmiah hmiah mai a. Leng len hun hma deuh chuan Zalama leh an khawpa engemaw zat te chu an rawn thleng ve leh ta a. Chung rawn thleng leh ten tumpang ki mawi tak mai an hmuh chuan an hlimin ropui an ti tlang bawk a, a hipin a ropui zia an insawi siak a ni ber mai. Rapuia sa lo rep mawlh mawlh pawl an awm laiin a zah ve aia tam mah tur an la chan zawh loh chan mawlh mawlh pawl an awm a, riahna buk tur lo zoh pawl nen chu mi zan zet zawng tumah thu hahdam hman reng reng an awm lo. Buk sa ten an buk sak an zawh hnuah thing tuah tur meichher nen an fawmkhawm leh nghal thuai thuai a. Thing tuah tur pawh hmeithai in tia lawih tur an chhep vum ta hnuk a. An sachan te pawhin rappui an lo kai kim tawh a. An zinga upa ber Mangtawna chuan khai le kan inpeih tlang ta bawk a. Rawl thar te khan kan buk thlang lam kawt te kamah khuan ramhnuai pasal tha te hnenah chuan an ruaipui kil atan satawp hnawk kan paih te leh a ruh kawl lian te kha han chhungkhawm teh u. Hetiang chang hi chuan kan sa ur hmui rim hian ram pasal tha te a koh chang a tam thin a nia. Fimkhur thu hla an puar fahna tur tal hi chu dahsak a ngai e. Tumpang sa ngat mai hi chu an duh bik riau an ti leh nghal a. Pi leh pu te pawh khan hei hi an ngaihdan nghet tak a ni, a han ti a. Rawl thar te chuan upa te thu chu zawmin sahnek hnawk leh a ruh kawl tam tawk tak chu hmun thum laiah an zuk chhung vum a, an rawn let san leh thuai a. Ani Pu Mangtawna bawk chuan tum khat chu rawl thar chhuak kan nih laiin Mualkah Pasaltha Buta chu a kawi te nen mi 20 dawn niin cycle ngawpuiah tumpang pelin an riak a. Chu an tumpang pel chu a lo huai sar hle mai a ni awm asin. Saiphaw khawram atanga lo kai niin kan khawram a rawn luh hi sachi an inthlah hun lai a ni a. Lal leh upa te chuan sa dang khawi lova tumpang pel chu an remtih takah chuan Pasaltha Buta leh mi 20 dawn te chu an riak chhuak ta a ni. Chutah an riak ta chuan tumpang chu an nang fuh hlei thei ta tlat lo mai a. Ani Pasaltha Buta ngawl tawt laklawh chuan tumpang chu a hnu a chhui ta ngat ngat mai. Mualmam ram ngawpui chhungah a va nang ching ta a. Tumpang chuan lo hmu hmasain Buta chu a rawn phin ta thut a. Pasaltha Buta chuan tumpang chu kap hman ta hek lo le. A sir lamah chuan a zuang sawn ta dawr a. A zuk tumnaah chuan lo ding chhuak leh vatin tumpang rawn vir let leh lai bekbawrah chuan a lo kap ta ngheng mai a. Tumpang pawh a chatthla chu a ni ta der a. He mi tuma tumpang ki hi a zar kual thui viau a ni ngei ang le. Patling pali a ki kual inkarah an thu thei e an tih tak mauh chu. He an tumpang kah lu hian huai a nei ta tlat mai a. Zana buk kawngka chhak lama an tun ruau mai chu a nui ta vun vun mai a. Valupa chuan teh chai che chuan leh tin pawnah a va kaih khir a, a va tar zui ta vuh mai a. Chuti chung pawh chuan a rawn rum dut dut thin a. Rawl thar te chu hemi zan hian an muhil lo ve an ti hial asin. Salian tham te hi chuan vengtu lah an nei ngei a nih a rinawm ve hle a. Hei, nak zan kan riahpui leh tho a ngaih hmel a, kan chau tlang si a, mut hma lah kan tan a fuh ber ngei ang le a han ti a. An kum upa thu chu zawmin an mu tlang ta a ni. Hlawnchheka chuan a fapa za lama thil rawn hawn thingthel tlangval te ral thuam nen khaw lamah a haw thuai a. Zanriah ei kam hnuah lal inah kaiin lal chuan a pasal tha chu a lo hmuh chuan a lo nuih suh. A pasal tha chu a lo hmuh chuan nuih var var pah chuan kha ka pasal tha chu i va rawn bawr lut huang huang ve le. Silai fung li lai leh ral chem leh fei chu engtia ka inchhunga rawn luhpui ta huang huang mai nge i nih chu le. Tawn lo loh tur intawk niin a lang ta riak e. Eng pawh ni se han sawi chiang thuai teh khai a han ti a. Hlawnchheka chuan thil kal dan a han sawi a, Lalnu leh Lal chu an mitmeng a dang ta tlat mai. Lal chuan Hlawnchheka chu nel awm hauh lovin a han melh ngar a, Ngawi teh ka pasal tha, Mualkah khua te leh Thingthel khua te hi khaw in unau tang dun tlat thin kan ni a, a engah chuan nge ni an pawi in sawi ngam tak mai chu le? An ral thuam te pawh hi Mualkah khaw lamah chuan kalpui leh ta la. An lal leh inau te kut tuar tu te chu ngaihdam va dil thuai tawh khai. Chuti a nih loh ngat chuan kan khaw hnih inkarah indona rim a nam chhuak ta dawn riakin a lang e a han ti ta a. Chu a thusawi chuan hlawn che ka ngaihdan a pel ta hle mai a. Lal leh upa te chu melh khai chung chuan ka naute thiam loh ni lovah chuan le chu zawng ka tih hauh loh tur a nih chu le. An tlanna sum chu i phut ngam lo a nih tak a leh keiman ka phut mai ta lawng. In unauna chu lo nei thin tawh mah ila ka unaute sa meuh chu pui duhtu chu an thiam lo a ni. Chu an thiam lohna lah chu tharum hmangin a tlem zawk ka unaute chu beih nan an hman phah a. A tul a nih tak a leh thla vang i hauh ngam lo a nih chuan kan unauin do kan la mai ta lawng a ti filh ve ta thah mai a. Lal chuan thinrim hmel takin Hlawnchheka chu a melh ta khuih mai a, Ngawi teh pasal tha, a chuti zawng chuan min cha chhuah hlek suh khai. I lal ka nihna pawh hi min zah tur i ni asin le, a han ti a. Hlawnchheka thinin a tuar ta bik lo tlat mai a, E khai Lalpa, lal zawng i ni e. Ka chungah erawh dik lohnaah chuan lal leh sual ti te chu ka hma barh barh thin tih chu hriang che. Chu chu a ni ka tlang thanna pawh ni ta chu ni. Khaw hran hran lal te pawhin i khua an run ngam loh chhan pawh kei leh ka unau te a nih hai lo tu chu nang leh i mei te ngei hi an ni asin. Kei leh ka chhungte chungah ka lalna inti kha dawn a nih taka leh i khua hi kan chhuahsan mai ta lawng. A chuti lova i khua te tan thingthelh khua te an lian lutuk a nia. I zam a nih chuan pasal tha dangte chu ral hma i tawn tir dawn a nia. Nangni tlai lam zu chhiah ina pasal tha thu meuh naupang thingnawi fawm thu dawn taka i dawn ve chu le a ti ve ta hrawk mai a. Laltlai lam zupui inhnem kam kal laklawh tawh chuan teh chei che chuan le ka tlangval te ka theh chhuah tir hma che hian chhuak rang rawh khai. Ka pasal tha pawh nangni unau hi ka chhiar tawh ngai luvang che u. Tlang hrang lal chu bel ula, tah chuan in lu pawh phum teh u. In thlahtute ruh ro chen hian ka tlang thut ramah hian an awm tur a ni lo ve. An vaiin an ruh ro te chu suan vek ang che u. Pawi hran lu bing mawng khak mai maiin ka thian tha khua te nena min inchal toh tir in tum vei chu le a ti ta phiarh phiarh mai a. Lawnchheka chuan lal chu a han hnaih chilh leh sak a, I khua zawng ka chhuahsan mawlh ang e. Zupui ngaina lal neih hi ka tum tawh lo ve. Buhlu a chhum kim a, kan chhek chhuah zuah ka pem chhuak khawp ang le. Chu mi chhunga sa emaw ral emaw a lo tlak tikah ka pasal tha tiin kei leh ka naute hming i lam leh hlek tur a ni lo tih hi hriang che, zu duh hnar tawk pa a tih khum ve ta siah mai a. Chu a thusawi avanga Lal thinrim chuan a kut a rawn vai phet a vuai a, Hlawnchhe ka bekah chuan a ri ta bur mai. Lalnu leh a fate chu an lo ṭe tuar a, Lalnu chuan pa a, a engah i hrum lian khawdai ngul meuh chu i zu ruin kut i thlak tak mai chu le. Inngaihtuah fim hram rawh khai, a lo ti a. Lal chuan a nupui chu a kawk ta vu a, Nang kha ngawi chip cham rawh, hmeichhe uih. He thuah hian inrawlh tur ka ti che em ni? Ka hmelma lo kut ka thlak ngai em ni? tiin Hlawnchheka chu a han kawk leh a. Ka hmelma i ni ka tih chu i hria em le? Thingthelh khua te hriam kha dah la, chhuak vang vang ang che, a ti leh ta a. Hlawnchheka chu a rum ta nghat a. A ngamfa chuan, Ka naute, ralak thil chu han chelh tum chhin teh u, a ti ta chheu chheu mai. Upa min chuan lal chu a han chelh thuai a, Lalpa a ni em em lo ve. Kha chensa leh ralah kan sul chhutu lo ni tawhin i khaw tan a thim a var thlu lovin hma an lo la unau za tawh thin a. I rui thu lak fuh loh thil mai mai chu i chei ta chiam niin a lang a ni. Khawngaih takin inngaihtuah chiang teh khai, a lo ti a. Lal chuan a hma aia ring leh fiak chuan hrum tung mawng hang pa, ka khuah hian pawi hnam awm lo leka awm ka duh e. Ka upa te zingah pawh pawi hnam zawng zawng kha chu ka rorelna ata theh chhuah in ni e. Hlawnchheka te chhung chhuah rualin in chhuak ngei tur a ni, a ti leh ta a. Chu veleh a upa te zinga pawi hnam upa tawh tak Darngun chuan i ramri i thiahna hian i inchhir ban a la pel ngei ang le. I upa te, i pasal tha te unau hming i lam hun hi a lo la thleng leh ngei ang le. Chhak pawi pasal tha ten an rawn run fo che anga Chung hmahruaitute chu kan tu kan fate an ni tawh dawn tih hi lo hria ang che. Ti rawh u le. Mualkah lal inchhungah zawng pawi hnam nun ngil ten hmun kan chang ta lo ve. Pasal tha, i rualin pawi hnam zawng zawng ten khua hi kan chhuahsan hunah chuan i khua hian ar hmai pawh a tih lovang tih hi hre reng ang che, tiin Hlawnchheka leh upa min pawi hnam paruk te chuan lal in chu an chhuahsan ta diah diah a. Hlawnchheka pawh in lam panin a haw mai duh bik ta lo va. Zawlbuk lamah chuan kalin tlangval te lo len chhuah tum mek te chu a hui kir leh a, an lal thu chu thulei siam hauh lo chuan a han sawi ta a. Pawihnam tlangval zawng te chu a tam zawk hek le, an thawm a dai thei ta lo tlat mai a. Lusei hnam ho pawhin pawi leh lusei an lalin an lo thliar ta chu pawi an ti kher mai. Mahse lal thu a ni a, hnial chi lah a ni der si lo. Mualkah khuah chuan lal chunga thinrimna, rilru natna te chuan mipuite thinlungah chuan hmun a chang ta a. Mahse buh lu chu hun lai te a nih si avang chuan an thinrimna te chu Upa Liankhun chuan tilang lo hram turin pawi tlangval te chu a fuih bang tawh lo. Pawi hnam te zinga upa deuh deuh Liankhun, Khualkip Thang te, Lian Ngaihsang leh Chhawnlum te chuan an hnam mi leh sa te nena inthen darh lova khaw hran sah chu an duh dan a ni a. Chutah chuan mipuite duh lal siam ve mai chu an duh thu hlawn chek a, an hrilh chuan tha intih danin hma la teh u. Buh lu a la chhum kim lo tlat mai a, kan ṭan erawh a ngai a ni, tiin ani chuan a lo chhang a. Upate chuan hmar lam hla takah chuan pasalṭha Lianchawi chu a naute pali nen an tir chhuak thuai a. Chung mite lo let leh chuan ramthiang a nih thu te an rawn thlen ta a. Bawk khawh turin tlangval pawi hnam chhul chhuak chin te chu an thawk chhuak leh a. Hrangbela te pawh an u ber hlawn chhekan thil awm dan a hriattir chuan an ngaihdan a ni lo kher mai. Anmahni hnam mi leh sa lal atana thlana khawhran din tham an awm erawh an phur ru hle a. Mualkah khuaah chuan chi inthliarna a lo irh chhuak lo thei ta lo. Lal hnung la zui tawng tawng te zingah phiar rukna thang valh valh thiam tak Laidava chuan lal a dek thiam nasa ta mai a. Mualkah khaw chhunga kha chen Zawlbuk hmun khata riak za thin. Kawng engkimah a thim a var thlu lova phawkhat chawia an khawtlang tan leh an lal tana chemsen len huna len tlang thin te inkara inhmuhmawhna lo piang chu a hlap puk thiam kher mai. Chu chuan reilotea khaw chhunga chibil inpak kaihna a rawn hring chhuak ta reng a, Mualkah khaw nuam tak ni thin kha khaw nuam a ni ta hauh lo. Pawi hnam chi tamna khua a lo ni nen chu khaw nunphung chu a inlum let thawk hi a ni ta ber mai a. Hun a vei leh tikah erawh chuan buh lu a chhum kim a, pawl tlak thla chhungin pawi hnam upa te chuan rorelna fel tak chu mipuite hmaah chuan an puang chhuak ta a. An hnenah hian kan hnam mi leh sa buh chhek chu a zau hla ber atangin inpei zawn ula, a huhova nula leh tlangval te buh chheka an riahna tur pawl buk leh buanlawk buk siam theuh ang che u. Tah chuan nula tlangval ten riakin zau hla ber atangin inbung lawk anga inbun lawk chhekna bulah chuan riahkhawmna buk khuar leh ula, chulai hmun atanga a huhova chhung lama chhek leh vek ni se a tha ange an tih hnuah chuan an rorel dangte chu an puang leh ta a. Heta ro an reh leh danah chuan an khaw thar lam turah chuan buh te chu chhek chhuah vek tur tih te chu a ni leh a. Tin, khaw thara bawk an khawhna hmunah chhek in lian tawk tak sak ni rawh se tih te. Chu chhekna hmunah chuan mitin buh thar chu tabil awm lova chhunkhawm ni rawh se tih te chu an rel dan a ni leh ta a ni. Chu hun chu lal thar an thlan hunah in tinah tam bik awm lova insem zai leh ni rawh se tih thu te chu an rel dan a ni ta rup mai a. Chhek lian sa tur hian Hrangbela hovin tlangval pathua awmnaah mi 20 thlang chhuakin an khaw hmun sahna lamah chuan an liam ta a. Khaw thar an sahna hmun hi tlang chhip hmun rem tak a ni a. A chhip zawl lo awm thut a tui hna tha tak tlan tur awmna hmun a ni. Hrangbela pawhin chu khaw hmun rem taka khaw thar dintute zinga tel ve ta mai chu mak a ti rum rum a. Chu khaw thar an sah hming chu tihian an phuah ta. A hmun hma a nuamin ṭiau chhum tlaiin tuktin a bawh chek reng avang te chuan khaw zing khua an phuah ta a. He khaw thar satute hian an hming ṭhatna hmun tur dik takah chuan kut an thlak tih reng lah an hre der lo. He khuah ngei hian pasal tha tam tak an rawn chhuak dawn tih te lah an hre lo va. Chu mai bakah lal rorel thiam tak, a khaw mipuite kam chhuak ngai pawimawh mi, rethei leh hausa thlir ngai reng thlir ngai reng reng lo mi awp khua leh tui a rawn chawr chhuak dawn tih reng lah an hre hauh lo. Hrangbela u Zalama chuan mi pathum a thlang chhuak a. Chung mite nen chuan chhim leh hmar khawi khaw hnaiah nge an awm a, engtia zau nge an ram chin atana an perh tar theih chin tih te chu chian turin an chhuak ta a. Zan tam an thang hnuah khaw zingah an lo let leh a, an upa te hnenah chuan thu lawmawm tak an rawn thlen ta. An khawsahna hmun chu ram ruak zau tak mai. Lusei khua te pawh a hnai ber pawh Zohmun khua, Lalringaia khua chu a nih mai thu te chu an rawn thlen a. Chu Zohmun lal chu an pawh nghal thu te chu an rawn sawi ta a. Chung an thusawi te chuan upa te chu a ti hlim tlang ta hle a. Bu ei turin khawzing khawchhek in lian a luah kim hnuah khawchhungah chuan chhungkaw tin hming kim bawk chuan thlam an han sa leh te te a. Thlam 70 an sak zawhah mual kah khuaa an unau te lam turin tlangval 60 dawn an chhuak a. Mi 40 tha in vahsan lakna hun an khawram ṭheh tur hmun an fang thung a. Mi 20 dawnin khaw chhunga in a din dan tur chuan chung hmun remah te an thli thlai a, a chuan hnuai hmun rem tui tha tak hual vel chu bawk hmun an ti ta a, an tui tlan pawh bawk hmun tui an ti ta zel a. Mualkah khaw lam atanga nunau rawn chhuak te chuan khaw zing khua leh mualkah inkarah zanruk teh meuh an riah tak erawh a ngai thung a. Hemi hnuah hian khaw zing khaw thar leilung an rawn chuang chhuak a. Tlangval te an hah bawk a, an pawr chap hi a ni ber mai. Zan khat chu upa te chuan hmun rem laiah mipui te chu ko khawmin khai le, lal leh a ṭhuihruai te inruat thuai a ṭha berin a lang ta e. Mipui ten in mi duh chu lal atan, upa atan te an ruat chhuak teh ule an han ti a. Mipui te chuan lungsi takin lal atan Chawngsiala an thlang a. An upa te atan pakum bih tam tawh chin mi pali an ruat chhuak ta a. Anni chuan rorel an kalpui anga tlangau sadawt bawlpu val upa leh pasal tha tur te an nihna tur an ruat chhuah an bel hnuah chuan lungsi tlang takin khawzing mipui te pawh an nun a hahdam chho ve ta tial tial a. An lal thar Chawngsiala hi pasal tha thlah tung chho zel ami a ni a. Chhuan naupang ber niin mi nun ngil tak mi a ni. Patawng tam lo leh mi ti zawk zawk lo tak mi, a vanglai hun hmang tan chho ve mek a ni bawk a. Upa te thurawn la mi tak a nihna te chuan khawkhat lal zawm a nih tir thuai dawnin a lang ta a. A upa te pawhin he a zik dan hi an hre ru khiau hlawm a. Ani hi englai pawhin an fuih bang lo a ni ber mai. Khawzing khua chu a ram chawiin a zir bawk a, sava pawh an tam hle a. Rawl thar chhuak dai vak te hian sakhi sanghal te an rawn hawn leh nawlh nawlh mai thin a. Hrangbela pawhin Khawzing khua a luh atang chuan sa a la tam ta malh malh hle a. Sa chi hrang hrang a kah deuh reng takah chuan ram lama thang chhuah a lo ni ta reng mai. Hrangbela chuan a thang chhuah hnuah pawh sa lakah a hmui ngil tawlh tawlh emaw tih tur a ni zui leh a. Khawzing lal chuan a zir bawk a, khaw hran hran atanga khual rawn bel tute lah an rawn awm zur ta zut reng a. Chung mite chuan an lalpa rorel thiamna leh mite ber leh lian ber pawh ang khat renga a enna te chu an hmuh hmaih lo va. Chu mai bakah huaisen chak leh mi rinawm chu a chhapah mi dik ngaina mi a nihna te chuan khawchhung mimir a lian a tea zah a nih phah ta reng a. Saizang khaw lam atanga rawn pem thar lah an awm avangin tun hunah pawh lal leh a upa te chu an buai hle a. Anni hian rorelin inpuahsak dan tur te chu an rel map map mai. He mite chhungkua hi pa ber hova a fanu leh fapa mi ngawichawi leh inthlahrung dek mai mite an nih avangin an leinat hle a. In an sak sak hnuah phei chuan chung mite chhungkua chu an inkil tawhin thenrualte hmaah chuan an lang tam lo hle thin mai a. Chu an ze inkil tawih tak mai chu Hrangbela chuan mak a ti thinin a chik ru ta hle a. Chu tlangval leh an nula te chu thenrualte kawm hlima tual chai ve tur hian Hrangbela hian a fuih nitin thin a. Chu tlangval ngawi chawi tak Hrangchala chuan, Pasal tha, kan mize kim lohna lai tak chu hei hi a ni awm asin. Kan awm rei anga ngaiah kan la nei ve mai ang chu. Min ngaihsakna kan lawm tak mai va ni, a ti mai thin a. Ani hian Zawlbuk pawh a riak ngai lo chu riak ve tawh turin a ti a. Hrangchala erawhin a chhang nawi nak thung a ni. Ni a liam a, hun a han kal leh zetah chuan zan khat zanri ei kham hlim hlawlah chuan vengmawnga awm Pi Thankimi vawkpa chu sapuiin a rawn la ta nawlh a, vawk ngek rawng rawng thawm lo chhuak karah a thum ri ta dup a. Vawk ngek pawh a tawp chawt ta mai a. Hrangbela pawhin a silai leh a iptepui leh a fungki, a silai mu leh meichher chuhin satlakna lam chu muang hauh lovin a pan ta a. Sapuiin a lak sak avanga rak chul Pi Thankimi tual a han thlen chuan Valupa Chheihnawna chu a rawn thleng ve chiah a. Valupa hian Hrangbela liam tur hi a rawn zui zat a ni. An hnung chiah hian an liam chiah hmu hman lo chiahin Hrangbela unaute leh Valupa dangte, tlangval dangte pawh an rawn thleng ve leh ta chiah a. Anni rawn thleng hi Pi Thankimi chuan chanchin engkim a lo hrilh ta a ni.